Thilmak Lawrkhawm Ep92 Thilhlui hmuhchhuah dangdaite pasarina wini pazawki luya lungmak New Hampshire lui pakhat wini pazawki luya chuan kumsang khazariat somsari pahnih khan lungmak tak mai dungmam deuh pul mai mase artui pianang dewa sol inchili vel sang le inchis ni le achan ve vela hlai hi an hmuhchhuaka helunga hian thil sang sanga in kera lulem te vaimim lem te le thil dang hriat ngai lem lo sang sang a in ker ani ti chuan zona tam tak aron piang ta a helung hi tu siam nge engatana siam nge ti te rindan pakhata chuan helung hi Hmanlai Native American chho kut chuak ani an ringa an nam le nam in kara in rem nana an lo siam thin ani an ring ani chan khatero chuan kum BC zanga ve laya Celtic nam siam ani ring te po anom ve bok ani parukna poverty point Louisiana a chuan Thilmak danglam ve deuh mai hmuhchhuah ani a he hmuna hian omzenei taka siam leilai kwal rui mai hi a oma a hminga poverty point tin an phua ani van sang atang phei chuan analin a danglam hle a lei chu step ang deuh lek lek te hian in rual deuh thapa lai kwal ani hloma an rindan chuan BC sangkhat zasari tanga sangkhat zave laya Native America rama mi lo om masa te siam ani an ring ani amak deuh na pakhat chu helai hmun chi hi heng hun laya hetianga thil lian tham taka siam na om chun yangai ani a achan chu sa ka pa azawng thin ani awangin hmun khata po an cheng rei ngai lowa hetiang taka thil lian tham an siam hi mak an ti hle ani poverty point hi engatana siam nge ani ti am hre hlei thei der lo maya Thilhlui zirmi te chuan an rindan chuan helai hmun hi engemaw sa khuana lam thila tan vela hman thin ani an ring deuh bera than khat chuan helai hmun hi nget taka anin so nge na hmun masaber ani an ring bok ani tin engmi takin nge he thil hi siam ti pon hre chuak hlei thei lova helai hmuna po hian thil sang lunga siam te po an hai chuak nual nge ani pangana Deloitte's Bank Coprolite hi thil hmuhchhuah zinga chuan makve tak mai ani a Viking Age anti kum edi zasari atanga kum sang khatami vel dai to ani a ek tung thatak von that ti in a soi thei mai ome he thil hi alen ema wang hian asang chuak tu hi mi pa emo mei chia po ni se alai na tom viau ani a seizong hi centimeter som pakwa le achan ve ani a mishingina amamo lo ataksa tanga pai chu to zinga chuan alian ber ni a chhal ani muktaka fun ni in thataka von that ani he thil hmuhchhuah hi rin phak bakin tangkai na tam tak alo neya Vikings mi ten cho atan enge an ei thin ti tele an thil ei dan hun bi te a hriat thei pha ani he coprolite atanga alan dan chuan changban nang deuh tele bu chiarang chi te an ei ve thin ti alanga he ek ti to mai la alo chhuah na taksa nei tu hi a khongai thlak hle maya a chan chu he thila hian nan na hrik za chuang zet hmuhchhuah ani nge ani he thil hmuhchhuah hi Jorvik Viking Center Museum UK a hmuh thein ala om ani palina Dagovan Stones ti hi hawkbacks an ti mai Hmanlai kum zabi som na hun lai vela lunga lian puya moi tak taka ker omzenei taka ker moi ni in kuang atana hman ber thin zinga mi ani a he govan stones hi kum zabi som hun lai vela Britain an thil hmuhchhuah hlu le ro pui tak zinga mi ani mi ho sa le thil ti thei deuh te na thlan lung atani mo kuang atani mo a an hman thin ani a Norse le British nam pholan na kong khat ani a Cumbria te Central Scotland le Yorkshire hmun then khata te hmuhchhuah ani helunga thil in chei a in ker atang te hian Celtic le Norse nam ho ti dan hmuhchhuah ani a chumi ani awang chuan khotlang emo khokhata thil ti thei deuh le mi pawimawh le mi challang chin te ina an hman thin ni in alanga mi tha le challang te chung nun na lan tirna ani bok ngai dan dang le a chuan Norse chungkwa in nei thar ten an ro pui zia lan tirna tele Celtic lal ten an in lai chin na tele an in zom na le in soirem na lan tir man ro pakhat pawimawh tak ni in an ngai
the govan stones anti hi avain lungsomli paruk auma mase lungsom thum pakhat chi an hmuhchhuah to a heng lungte hi kumzabi som pakwana hunlai vel khan govin old parish church antia chuan da ani a then khat chu he biakin banga hian hmuh thei tura da ani bok kumsang khazakwa somsari pathum khan harlan khobula wolf shipyard anti chu achim ruk maya he biakin nomna lai hmun then khat chu achim telawang chuan lungsom panga lai mei chu abo le bok ani a then te chu ake chebok ani te chung kumsang ni som pakwa khan lung pathum te chu hmuhchhuah le ni in a hmuhchhuak tu hi kumsom palimi lek ani a he lungbo zong tura avoi khatel na a hmuhchhuak ngal lau ani tun thleng hian govin heritage trust anti te chuan thil hmuhchhuah le beisein helai hmun hin nasa takin an la hai ani pathum na the written rock of guilt kumzani na tir lama khan roman sipai te chu kumbria a kwari pakhata an thoka kulro pui tak handrian kul bang siam na turatan lung an la thin ani chutan na thoka anom thin lai chuan lunga chuan thil kermoi sang sang hnut chia an du tlang ani he lung ker chi sang sang te hi kumsang kha zanga a William Camden modern historian zinga mi pakhat le athian pa Julius Cotton ten an hmuhchhuak hlau maya ti chuan helai hun hi lar chovin written rock of guilt ti in a hming an vota ani mase henga an thil ker le zia te hi uluk taka von tha le chin chi ani lo wangin tam tak chu boruang hnong le thil dangin ati chenual to a then khat te chu chiar lei thei ani to lo ani he mun hi sang kha zakwa somriat hmalam khan mi pui adu apiang te kalpo thein oma mase akal kong hi achia taka wangin kalpo lei thei ani talova he kwari shim hi tun nuwa po kal lei thei ani talova hun rei vak lo liam ta khan Newcastle University a archaeologist chuan kong da pin kalan han tum ngiala he pu ka hian fit som thum ba ka thuk an kal lei thei lo ani he thil hu tak mai hi abawemo achiat bel emo an hlau ema wangin archaeologist chuan 3D model manga siam an tuma thangthar zel tena chiang le zual zo kan en theina turin chu model chu sketch fab anti hmuna chuan en thein om nge to ani sipai te hian an hming te hi lunga te an kera chu mai baka thil ker pakhata chuan an commander lem niom tak chu chetak le nui za thlak theyang ber tura milem zi a om bok tin mi pazamo lem thlengin he lunga hian hmu tura om ani panina the Orkney temple Orkney thliarkar hi mitlem te chen ani in hmun ngai poimo taka ngai ani ngai lova mase Iron Age BC sangkhazani atanga zaruk hun ma dei to khan Orkney ho siam hmun pakhat chu khang hun laia in sakzinga chon changkang fal tak ani ti an hmuhchhuak ani he hmun danglam le changkang tak te hi engata na tangkai nge ti in an lo in hnial na sa a he hmuna hian thilmak tak alo om nual maya an rin dan ber chuan sa khwana hmun pui temple ani an ring ber ani he hmun an sakdan hi an han zir chianga a hmun laili ber structure hi structure 10 ti in a hming an vua fit somriat pani vel seini in awang lampo fit somruk panga ani a abang po hi alian hle maya fit som paruk la ya cha ani hem mai ani he temple hi a cheve to hle a mase tun thlengin abang po hi metar khat ve lai chu alading ve ani ain sakdan hi ai nga po chulo ni se apin dan chung ril ero churin ai takin ate a fit som ni le ka zaw ani thung he hi a chan chu hemi pin dan dai dan na tan hian bang cha tak dang siam le ani a chu pin dan lai taka chuan mei tua na mun lian tak auma tin thil chei moi dang lam tak te om bok chu engata na man nge ti hriat ani chi alo ani anin saka hian anin chung hi anti moi dang lam falem ema leiro chan manga kili nei in chen thapa siam ani a achuat po lungmoi taka cheya pha ani sa khwan atana poimo tak nia ngai ani chu pin dan chunga lungte chu moi taka kerle remte ania lung pakhata chuan ni lem a in ker a chumi wang chuan sa khwana lam thil ani chu han rin ber ani mi then khate ro chuan tual chung nam sang te in hmu khom na hmun tur ta na siam ni a ring te anom le bok ani pakhat na Dayton Rock kum sang khat zaruk som kwa chuan Downton River of Berkeley anti Massachusetts muna chuan
lungtum lian thazet mei ton somli vel zetari thi an hmuhchhuah ka he lunga hian thil ziak mak danglam tak awm thluah mai ani te chuan he lung hi daiton rock tiin a hming an phua he lunga thil inziak hi an han chui po hian hmanlai thil inziak sang nen poa in an na anei thei der lo maya tin he lung hi engtik lai vela mi nge ani ti an hre hlei thei der lo bok ani chumi ani wang chuan he lunga thil ziak tu hi tunge aniang ti chu anin rin siak deuh luai ani ber maya rin dan lar bera mi chu he lung ziak tu hi north lam chung ho chu hmanlai a Norwegian emo Scandinavians ho nam lian le chak tak Vikings kan ti te kut chuak ani an ringa an rin dan chuan Vikings ho chu kum edi sang khat vel khan helai mun hi an ron khenganga ti chuan an thlenna mun hi chin chiana tan helunga hian an ziak rang ani an ring ani rin dan lar le tak pakhat chu helai muna America lo om hmasa te kut chuak ani ring anom bok then khat phei chuan hmanlai Portuguese emo Chinese khualzin te kut chuak ani ring te po anom bok ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya